Ole tuntumah hian Milky Way lakdan kan sei dawn ani. Milky Way kan lak dawn chuan khoya nge Milky Way chu a awma engtin nge kan hmuh theih ang tih kha kan hret masak angaya. Atlang puin Mizoramah chuan April thla atanga November thla thlengin kan hmu theih a. Tin July August thla vel fur khaw thian lai hian chiang takin a hmuh theih bawk ani. A awmna lai kan hriat duh chuan Play Store ah khan application a awm ve nual a. Photo pills te kha a hman thei a. Tin Sky Viewer te pawh kha a free in kan hria a khang te pawh kha ke point ka hmang thin a. Khang hmang te khan engti khuna nge alo chu a engti ka nge tlak khoila nge Milky Way takhi om ti kha chiang takin a hriat theih bawk ani. Alemami kan hmuang hian hei hi April ni somla kalakani a zingdar khatala kani hi Milky Way ronlan tantir ani ome. Chuan hei ve thung chu November ni sari zandaruk velalak ani vele thung bawk ani. Chuan setting lampang hi han soi dawn ta ila a setting a hi han ko hmuh dan hi ka thiam vak lawa ti hian a thla kalak te hi exif data nen karon po sanga uluk deuhin kan lo enanga chu tiang chuan setting chu kan lo enanga ka lo inzir chho ve zel dawn nia.